Hlawhtlingte hian ni tin an thil ti thin thil pasawn part 1a engati nge mi thenkhat an hlawhtlinga mi dangte an hlawhtling lo tun hian kan soiron chu hlawhtlingte ni tin an thil ti thin te ni mi tam tak chuan an ngai tu an ni chuan vanneihna chu wangin an hlawhtling ma se tam jok chu vanneihna ni lo ni tin an thil ti thin an lil ru le an in thunun nat te chu an hlawhtin na bul ani kan zir ho wang lesson pakhat na go tumna chiang tak nei ro tumna nei ro mi chu mun eng emaw a theng mai the ma se mun eng emaw chu a tum lo hlawhtlingte chuan an tumna a chiang entil nan kum khan nuwa enge katiru kum nga nuwa enge kaniru kan chung ko tan enge ka siam du tumna ine hian ni tina thutlukna te an kai hroyang lesson vanneihna ni tin hmasawnna te siam lo mi tam tak chuan danglam na lian tak an du nga ma se hlawhtlingte chuan an hria ni tina hmasawnna te chuan hun leinu a danglam na lian tak a siam ni khata lekhabu page som an chel ni khata minute som thum exercise an ti ni khata skill thal trem an zil ate ang ma se kum khan no ara atam re lesson pathum na hun hi yeset lu belani sumi lo chuan imule thei ma se huni lo chu imule thei to lo chu wangin hlawhtlingte chuan an hun an mang thale hlawhting chuan an tilo social media en leilutuk thil poimo lo ti reilutuk an hun chu an tumna tura tan an mang lesson pali ma chuan lam siam fo su mi tam tak chuan an ti hun ka nei lo sum ka nei lo kazil sang lo ma se hlawhtlingte chuan chuan lam an zong lo an zun jok chu engtin nge ka ti theyang tu ngai to chauh po in non athak the lesson pangana in thutlukna chu fiah ain apoimo zo fiah chu ni thenkhat a chauh om the ma se in thutlukna chuan i du ro ni point a chet til che hnaah chu i ti zilna chu zil i tum lam panin i kal leng chu hlawhtlingte thil nei poimo belani tuna kan zor che i tum ram panin ni tin i hmasawn em i hun chu thil poimo lowa i mang zo mai i thanna chuan i hun malam tu siamang patron bia kan soi le ron chu hlawhtlingte ni tin an thil ti thin panga dang le an hlawhtin na lu put mang part 1b hlawhtin na lu le ti thin panga part 1n a kan zil to chu pakhat na tumlam chiang tak nei vanneihna ni tina hmasawnna te pathum na hun lu chia palina chuan lam siam lo pangana in thunun na tuna chuan hlawhtlingte lu pul le ti thin panga dang kan sei ron ani lesson paruk zilna top ngai lo sikul zo to ti chuan zilna top ti na ni ni hlawhtlingte chuan ni tin an zil zel an chial lekhabu biography sumdonna leadership technology an hria atam pe le rungna an siam tha thei zo lesson pasari na lo chamna hi zil lai ani mi tam tak chuan lo chamna an lao ma se hlawhtlingte chuan lo chamna chu an zil lai tan an mang business to che an zil exam ating lo an zil an tru ma se an ding le lesson palet na positive thil thangai to mi nen in lai chin na siam lo i hoi vel te chuan i lil lu le inun an ngong na sa le mi hmasawn du le
mi thanem ngai tak te nen in kop ro an thil ti le an ngai dan atangin izil thayang negative thil thalo ngai dan chauh nei mi te nen leilutuk om lo hi atha lesson pakwana na chauh atok lo action angai le khabu za chiang la action ilak lo chuan alok lo video tam tak en ma lang iman lo chuan danglam na aum lo milo ting te chuan an zila an manga lesson pasom na in khongai na le linom na lo tin na hi sum chau ani lo dangte za na linom na le in khongai na po atero milinom chu min an ring milinom chu na le lem chang tha amfo kalik tha chu acid tu takani milo ting te hi an danglam bik avâng ani lo an ni tin an rong na le an ti thin te chu an danglam tun nia tang hian ti thin pakhat tal thak tum lo ni tin iti chuan kum khan nuwa inuna danglam na lian taki muang part 2 kan soi le ron chu tin nge hun son lat kan neih theih ang hun en kol na le focus siam dan part 2 hun son lat neih dan le hun en kol na part 1 a le part 1 b kan zil to chu tumram ni poimo na in thunun na lotin na lil lupul le ni tina ti thin tha ma se mi tam takin an hmasawnna ber chu katidu ma se katan ngam lo chu hun son lat an ti ani tuna chuan ingtin nge kan neih thei don ti kan zilang lesson som pakhat na tan mai ro mi tam tak chuan an ngai tua kain pe inu katanang ma se atak taka chuan tan masaro phui thalna chu alo om nuwa itan no phui thalna alo thengfo min nga chauh na chu tan ro tam zok chu thun zom zelang lesson som pali thil poi mobile chu masabela tiro ni tin hinga i thok ma hak bel chu nileng chunga apoi mobile ni ro se na ha sabel masa izo ani chuan lillo fel fai stress aten niranga po all sam to zo nulo tin tam tak chuan he principle hi anzu lesson som pathum na hunen koldan mangro hun chu akal mayang ma se erawh man thiam chuan ru zok until nan 6 jing dal rukatang dal sorry exercise tai dal sorry atang dal ret le khabuchia dal let atang dal som na poimo hun erawh man hian focus a siam lesson som palina thil ti boy tiniam ro phone notification social media game tv hengte hian I focus an ti bo the nai tho lion phone silent adaro social media hongsu mun beng sang lo muna thokro focus I skill poimo takani lesson som pangana chona pu apoimo mi than khat chuan ka chol lo chuan kalo tingang ma se diklo lillu le taksa cholna pu atu mutha exercise family nan hunman he hian ithil siam chauh thiam na ti sang the hunen kolna le inthunun hi milo ting te thil nei lu bel zinga pakhat ani ni khata mi som tum tal itum ramatan mantum ro hun leilo nuwa danglam nai muang pathuma kan soi le ron chu fai tu ni na in byapo na le in lai chin na in tin ngai mi mo son te an frai the pathum fai tu ni na in byapo na le in lai chin na part 1 le part 2 kan jil to chu goal nei in thunun na lotin na lil luput hun son lat ne dan hunen kol na ma se mi tam takin an ngai thafo pakhat om chu mi ne na in lai chin na le in biak tun na ani milo ting tam tak chuan an fiat na chauh wang ani lo mi ne na tho ho le in biak na tha po an ni lesson som paru
ngai tha thiam ro mi tam tak chuan an soi tam an ngai that ren ma se mi soi tu tha chuan an ngai that ma kha min an thil soi ngai tha tak tak chuan an ling che zo kang an za che zo kang hin lai chin na a tha zo kang ngai tha tu tha chu soi tu tha ani fu lesson som pasalina thu chiang taka soi thiam ro in biak tun na tha chu na sumdon na le chungkwa po apoi mo thu soi ron chuan soi toi zok ro chiang takin soi ro dik takin soi ro thu chiang takin i soi thei chuan min alil ru an hret fi ang lesson som pariat mo phul na langam ro thila so chuan mirang mo phul su milo ting ta chuan a soi hi ka ti sual ani ka siam thale ang mo phul na langam na chuan min an vengang che hi soi tu ni na bulani lesson som pakwa network siam ro lotin na chu nangma chawin i siam thei ro mirang nen in lai chin na tha siam ro zil to fing zong ro thian tha nei ro fian na in sem ro network ha chuan kong tam tak a hong the lesson som ni na nun zia hi yeset lugarani min isum an mu masalo min inun zia an mu masa rinam na zaidam na in hongai na mani thu diktaka zom na heng te hi mi lo tin takten an nei ron lo tin na chu sum chaw ani lom nun na tha ni chu lo tin na tak ani kan jiu to chu ko khil na hulen ko na in biak tan na foi tu ni na le nun zia ma se lo tin na hi hun lei taka ngai tun ne tangin lesson pakhat tal mang tan ro final part a kan sei ron chu ni som thum chungin iti thin le inun ti dang lam dan ding hemi video pum pui bel aniang chuteng chuan kan siles tu atop lam kan thengta part 1 le part 2 thengin kan jil to chu goal siam dan ho khil na rotin na lil luput hunen kol na soi tu ni na in biak tun na le nun zia ma se thret na chau chuan inun rak thei lo action angai chu wangin tu na hian ni som thum chungin iti thin le inun tidang lam dan tur kan siamang ni khat atang ni sari ko khlona bultan na ni masabel hi ti then thal siam honani ni tin zinga hunwat to a in minute som thum ma thoro bet siam fel ro ni to gol pathum ziak ro minute som thum tal le kha bu chel ro social media man hun te tem ro ati la halang ma se chunjom zel ro ni let atang ni som pari skill hmasawnna chemical chung hian skill thal pakhat zil ro until nan English computer public speaking business video editing ni tin minute som thum atang minute som buk tal zil na tan hun mang ro ni som nga tang ni som ni pakhat chisel na le hun en kol na taksa le lilu andam chuan na po atha ni tin exercise muthat tui tam in junk food ti nian hun ruam an in thokro phone notification hian I focus ati bolo nan atulo notification te po ti mi ro ni som ni pani atang ni som chum malang na le thil le na tuna chuan lesson zong zong mang tan ro ni tina iti te ziak ro zan tinin imazol ro tuna hmasawn chan na o ani chuan chu kong chu zom zal ro thilanga poi mo bel pakhan na lotin na chu ni khata alo theng lo ni tin hmasawnna te chuan lotin na siam pani na ko khilna chu talent a yana poi mo zo talent nei mala ko khilna nei lo chuan hmasawnna om lo pathum na lo chamna chu to na ani lo chamna chu lesson ani poi mo bel chu din le na ani palina hun hi asset lubel ani hun iman dan chuan imalama siam pangana tun nia tangin tamro zanin katamang tathar tangin katamang kumthar tangin katamang hi soi to su
tun nia tangin tam ro kadu bel chu he video hi en tok mai lovin lesson pakhat tal mang tan ngal ro lo tin na chu mi dangte tan chauh ni lo ilillu I hlawhtlingna I thutlukna le ni tina I thil ti te chuan I malam an siamang ni tin in chel zel chuan kum khatemo kum ngai mo nuwa tun din mun ain mason zok ingyang kalome pathin ma som cholo se